CCTV alan dan chuan he mi te hian thileng motak an ro ni na langa ti chuan mi te chuan an bazot ta police ho chuan an han do pa an dom yang ho po chuan an puang du silowa an mani to pa ning thuk chu thilan ko lo ni ti lan tiang nan he ti hian an ti ta ni an lo tak zet an yang hết tiếng hi ni don chuan khui ke ta ve pokatel ve ngam I am my father's daughter. Father Nilovin father. I am my father's daughter. Father Nilovin father. henu hi chuan thela ko chiang mai no en ma ngo motor bula scooty lo om khing mun de ben en la thil sual kan ti hi chuan a le le lam hi kan tong le ngai thun Lalpan min ko chuak ta zoram pa balai te o amakin avaro kuye Lalpan min ko ta zoram pa balai te Lalpan min ko elevator ai chuan ton in tim ko ang che I chuan pui te zring o mani taksa che chuang mi asilawa ha mek dhani khem he video hi an la I ha mek meng heng kel ho hian tlang pong e mon tin yang chu en ta la committee na mai thak le ngai ti se se ngai dong hian chi mai Tê tê chút tí là áp vào cái ô tê tê tí trên gì mi rong rong hụ thế á thầu chọi chỉ mấy men lấy nem tê tê thì mô
tê tê chút tê tê nha Tê tê nha hết ta chung à mà kan pasal de tan kan da chani mo chút ta hết ta live run po chu avak vak chi khan ni le ne moi ka ma tak so ni bakata ombok mag minting mo ta action ne 왜 거셔도나? 높나 위로 가셔도나? 야, 미래. Ola khati zong khatun tu makan en thei chunita se video danga kan le lak don yo in vai chunga long thu kan suye nula pani an pong sual ama ko chu phuba an lak dan ngai nom tak mai hian tu ni chuan video lo lang hi an la Hela moi he sen ka hai lo ve zun in zut ve ma se ka tan chu